Umm Kaile, tun tuma kan ngaihthlak ho tur hi thu lawmawm lampang a ni ve leh thung a, a lawmawm khawp mai a. General Sanga kan sawi thin a, a nun hi entawn tlak tak meuh meuh a ni a. Tin, General Sanga hring nun ama life hrim hrim hi Pathian malsawmna dawng tlakin a nung a ni. Umm Pathian malsawm Pathian malsawmna dawng tlakin a nung a. Chumi vang chuan hei tuna kan ngaihthlak tur pawh hi General Sanga Fuchiangte vanga nun inthlak an lo awm a, a van lawmawm em? Nun inthlak danglam hial khawpa hetianga General Sanga Pathianin General Sanga kal tlang hmanga hetianga midangte nun inthlak a tha lampang kawng zawnga a tha lampang kawng hawi zawng a ke an ke pen tum an awm hi a lawmawm viau a ni. Tichuan tunah hianin kan ngaihthlak tur hi hemi kan ngaihthlak tur hi channel thar a ni a, hemi channel thar hi ka shout out sak ve hrim hrim dawn a, Tluangi Varte tih a ni, Tluangi Varte channel thar hi subscribe duh kan awm a nih chuan kan lo subscribe sak theuh dawn nia, pawh ni se kan ngaithla chho ang a tichuanin sawi zau ngai te a lo awm a nih chuanin kan sawi tho ang a, tin a ngai lem lo nih chuanin kan ngaithla tluan chhuak parh dawn a ni aw. Hei, kei tehlul ka chhiar turin nghak an thuziak testimony a ni deuh ber zawk ang chu. Min rawn thawn a, a chungah ka lawm em em bawk a ni. Aw le, a ziak ang ang hianin kan chhiar chhuah sek ang e. Jail Rosanga vanga ka nun inthlak danglam hi ka nu a van lawm em. A hmasain kei hi Lalram nghaka ka ni a, Tunah hian kum 32 mi ni ve tawhin Aizawl veng pakhatah ka nu nen chauh a awmin kan khawsa ve mek a. Ka nu leh pa te inthen avangin kum 21 dawn chu Aizawlah hian kan awm ve ta. Ka pa erawh chu ka nu nen an inthen atanga rei lo te ah zu vangin a boral a. Tin pianpui unau hi ka nei lo bawk. Kum sawm chuang zet chu Number four, heroin kan tih mai vang hian ka lo tal buai ve tawh a, home ah pawh vawi duai lo awm kualin ka nu hi ka ti beidawng thin khawp mai. Ni e, kum sawm nufa zet bawiah han tang takah chuan nuam tih aiin ning ngawih ngawih chungin taksa in a mamawh tawh miau si a, ka tih chhunzawm zel lo thei lo a ni. Retheih tawh sa nak a laiin Retheih leh zual phah tak hi kan ni. Ka ruihna tur khawp erawh hi chu ka thawk chhuak ve mai zel a. Inhlawh peih lova ka nawmsam vak loh chang chuan ka nu pawisa neih ve chhun hian a tuar lo thei thin lo a ni. A tawi zawngin ni kum lawk kum 2024 Youth Icon lai boruak vela fuh chiang te a tia rawn lar hluai. Jail a rosang a ngei mai kha. Mizoram mipui tam tak leh nu ho pawhin kan fapa in ṭawm an tih fiamthu ṭhin kha a ni a. Ka nu ngei mai pawh hian a duhin a zai leh a an kawmna te a amah ka nu sawi ang RS a lanna tawh phawt hi chu hmaih nei lova en zel ka duh a tih ang tak takin nileng zankhua hian a play a ni hawt mai a. Umm, tuna rawn sawi kha a ti khawp mai. Ih, mi thenkhat chuanin RS a hi General Rosanga hi nu lamah hian a tla na te an tih kha maw? Khatiang kha a ni. Mi thenkhat chuanin tuna rawn sawi ang chiah khanin nu thenkhat chuan Kan fapa inṭawm, kan fapa an ti hial a ni. Khatiang khawp khanin a nun hi a ngil a ni, Zial Rosanga a fakawm khawp mai. A tirah phei chuan ka lo ning ṭhin khawp mai. Mahse, a ngaihthlak a ngaithla peih na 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 chu kan in a zau vak loh a zau vak loh bawk nen a chanchin eng eng emaw hi chu ka hriat phah ve lo thei lo a ni. A chanchin an sawi leh ka nu in an kawmna a ngaihthlak vel atanga ka hriat nu leh pa te thu a awi zia leh a bikin a pa a ngaih pawimawh zia te tawng mawi lo ni lo se a pa pawh zu vanga boral ve tho a nih laia a chawi mawi thiam em em te ka han hriat khan. Min hnehin kan nau rual vang vang ni ve mah se a puitlin ruk zia te ka phak tawkin ka chhut a, he nau hi chu hlawhtling tlak a nih hi mawle rilru in a ti ru rauh rauh a, ka sal tanna ruihhlo bawi ata min chhan chhuak tu tur a ni ang tih erawh ka la ring pha lo. Mi tam tak tawngkam Mizote chu an lar hluai a, an reh leh mai tih hi ka ngaihdan deuh a lo ni a. Mahse, kumte a han thar hnuah a lar vang lai takin ti ila, a music video te a tih chhuah hnu lawkah a thusawi Pathian hla sak a tum tawh thu leh a pa in a mumang lama Pathian hla sa tawh tura a lo ngen avanga Pathian hla sak a tum tawh thu a sawi ka han hriat phei chuan mak tak maiin ka ngaihtuahna a thui leh pek hle mai. Mangchhia mai mai ti phal lo a, a pa thlarau pawh a la zah zia te ka ngaihtuah a. A lar tan tirh a amah in a sawi tho. Phaiah hna a hmuh vek tawh hnua a pa boral hma a thuchah avanga kal thulh leh a nih tak thu te kha. Kei khan in en a, nu leh pa thuawi leh chawimawi chu sawi loh. Ka nu pawh keimah avanga rilru hahin a thi lo chauh a nih zia te ka hmu a, ka zakin hrehawm ka ti a. Pathian thu ah ngei pawh i nu leh i pa chawimawi rawh tih kan hmuh avangin zana ka mut hmunah Jail Rosanga mi ropui leh chhungkaw ropuia lo piang pawh ni bik lo. A pa pawh ka pa ang bawka zu vanga boral ve tho mah in a pa pawh Ka pa ang bawk a, zu vanga boral ve tho mah in a pa zu in leh zu vanga boral a nih thu Zoram mipui hriatah zahpui miah lova a pa a nihna anga a zahzia leh a thu a awizia ka hmu a ka hriat avangin Pathian vang liau liauin Ka nu thu awiin number four hi ka sim tur a ni tiin ka rilru ka siam ta a ni. Thla hnih dawn lai chu hei ka nghei ta a, nghei hlen ngei pawh ka tum bawk. Kha leh chen ka nu ka lo ti re theih em em leh rilru hah reng reng a awm pawh lawm avangin a biangah mittui a tla hial mai. Aw leh a tawp nan RS-a hian a hran pahin Pathian thu a sawiin min hrilh lo va, sim turin min ti hek lo, a hriat pawh min hre hek lo. Amah erawh chu a nun mawi tak leh ruihtheih thil laka a fihlim tlatna te, a nu leh pa a chawimawi thiam em emna nun te hian nu leh pa te thuawi hi Hlawhtlinna leh malsawmdawnna a ni tih chiang takin a tak ngei a tilangtu a nih avang hian he tuidam tlangval Jail Rosanga ngei mai hian ka nun min van thlak sak chiang tak em, lo fuh chiang zel ang che ka nau tiin a rawn ziak a, aw le a lawmawm hle. Awle, khami kha kan ngaihthlak chho leh theih ni ta sela, a Jail Rosanga vangin a nun hi entawn tlak em em mai a, Fuhchiang te a, Fuhchiang zel rawh se a rawn ti a, tawp lamah khanin number four addict hial a ni. A nu pawh tikhanin buai leh mang ang takin a siam a ni a, a zia lo khawp mai a, nun a nun sim tum hial khawpin nun sim phah hial tum khawpa rilru a nei thar te kha a lo awm khawp mai tih kha ka rawn sawi leh ni rawh se. Tichuanin Jela Rosanga pawh ni ta sela, Jela Rosang ni lem lo, midang hrim hrim kan va hmuh tlin te, umm, kan ngaihsan emaw, kan va dah hlut te hmanga kan nun tha lo te, sim phah nan te kan hmang zel dawn nia.